in lo dam tha em hei uluk dewa ron ti chu ka du ve via nan hun nei lo nen khan mo chuanin phone atangin a them an ti wang khanin hei phone atang vekin ania hei ka ron ti mo phone hi a than chan chu wa vel po kha dikha king thea chuanin notification te hetia I kan du zo ga ron thleng huna ari thei tur khan kan da khan bok mo kha kha that na ni ani ve boka ma se hetia sum don na ang tak tak ati do chuan phone rugot khi chuanin I enge ate de bodi chumo sum don da ti chu hei ami lian vela thil lei tur ang chi dei chat ho ang chi te khatiang ho ta chuanin flem chana boi thlang de bodi chumo ba se eng tin pon ti se computer ai ti bo laptop ai ti bo phone a po ka ti khan a joy tlang vek thei tho dia chuanin hei eng tin ge I in eng lo ti kha request kha ka bhai za to lu tuk tia chu wang ulung da ti ka tum da ba se hei ui kan in dei lo de kha ni kan pa dam lo vel de kha ka ron ti lok thei lo wa chu wang chuan heta hian ka ron eng lo chaw de bo hei heta hianin enge ti chuan hei tu na ka phan lai tak hi chu hei in mu theim apong te te a hetia om hi bo he ho hi hetia ga in ti ve du ni chuanin ke chuanin hei heta hianin heng hi ka phang ta bo te khin dan hei heta hianin I du ni chuanin ti hianin ti theia hei tu na hian ti hian ka phang ta a ma se hemi emo po hi I enge siat chya bo ol ka ti deuh ta bo ma se kha chu ma ni du ni mai heti hian ka han sei dia ta ga kha chu dang ma ni in lo ti chi du lang in bo kha ni in du zong ke chuanin ka siat cham ol dan berin ka ti wangin hei hemi emo hi ka ti thin ta bo hei hi chu na chi da kha ni video pakhat ka siama phone call a ron lu ta kha mi wang khan a chan ka ron ti thalia hetia hian ni khata hian bo phone call hi atam thei le tuka khatia ga wang kha ni video kan siam to te po hi tia siam tha ta ga ye bo ui anin om thei le tuka chu wang de phone number te hi mi ka din pek du lo na chan chu kan phone number te kan email hian lo zuar mo kha mi da an zuar wang kha ni hei thil zuar ho kan ti do na mi ega bani ti ho hianin mi ron call che na bo anin om le tuka chu wang chan hei heti hian kan ti le china ge o hei hi tu na mi khi di ta a heti hian kan ti china ge la ya kal chuanin hei heti hian da kal ta a hei heti hian di ta bo ke chuanin a shet thiam har ka ti de ul ka chu wang chuanin hemi hi chu ka phang le tuk lo ni chu bo ba se kha chu dang ba ni thu dia khatia ka phan chuan heta hianin hei hetiang chi a hian ke ba phan kha aron lang ta ti hianin I thlak le thei heta hian I ti le theia chuan hei hi kan ti le chinang o ti hian kan ti ta hei ti hian ama te khan a ron dang lam ve zel ani chu mo chuanin adang hi kan han thlak le chinang hei hi o khatia kan ti chuan hei ama te hi a ron in ti dang lam ve zel hi bo khatia ang kha nia chuan hei hi hetia gai ti chuan hei heti hian hriat thiam hi ol deuh ber ani chu mo ke ma chuan ka ti a ma se kha chu dang ma ni thu ni ta mo chuan tuna hemi le hei hi ni ta a chuan hei hi kan ti china ge o khatia ka ti chuan khi hetia ang te hian a ron om hi khatia kha ni enge tuna hian hei hi hetia ti chuan ni khat tan chuan in lei chu hop om ta mo ma se poisa sing ni le sanga in nei tling lo kha chuan ni khata kha in zuar in shal thei khal don lo wa khatia ga ni chuan in hetia hian in daily hi in petang ti hian in petaga hetia en chuan in hei he company hi hetia en chuan in
i allo om ve dawani chubo allo om ti chu hei atlale tur hi he tilai thleng hian atlak vel dawani chubo hebi ron hebi thlega englowa i hebi thlega hian mitam tak chuan allo dong chata allo dong chati chu leitur allo inriga heta hian an thale hloi loi chubo khatia ang chi deuh chuan hebi ron brok aron tla phayani chuanin khu ta dei khana tla thaya bo khatia ang vel te po kha hetia ga hianin I hei mani te khanin englo ve kha gai ta hianin iron englo a hei kan compare ge o hei vs compare heta hianin engde ge I compare don tia Facebook de hian bo ka han compare ge hei heta hianin Facebook chu apol ani ta hei tu da mi chu apol tak bok bon rong kan ti bi khi ni ta hei hi tu da mi kha ni ta mo hei ai in line dan te kha tu da mi chu hei hi ni ta chuanin Facebook chu apol hi ni ta chuan hei hi kan han englo lega hei hi kan han ti le chi daga mo chuanin englen nge kan han compare le ang ti chuanin tu da mi kha shet hiama har daw wangin hei hemi to lo hianin hemi hi kan ti chhinage o hei hi tlemin azia om dewa hei in shet hiamem hemi a hring te ni chuanin akal sang ta chuanin hei hemi englo ni chuan aron tiam ta kha khatiang khan mo I thak thei ni chu ma ni hriat khiam zong kha ni mai hetiaga asenda ron asen tam to chuan hei hi chu ziga te ti khanin a englo ta tlaya khanin atlale a khatiang chi kha ni ta mo khatiang te kha ni mai chuanin englen nge compare le ila thang o hei hi khoya nge kan kalti chuan heta kha ni khamo heta hian kan kal ni kha chuan hei hi kan han ti le chinang o hei dual chat kan ti chinage o hei hi Coca-Cola de hian kan ti chinage hei hi Coca-Cola nia hei hi tu na mi hi heta hianin hei double topin I a englo amu fatia abin topin mo ni somni pakhat le ni somnga inkara ti ta ani nge ni lo kan chek chinang o hei hi atam zok hi chu an ti hi dik ve thina mo hei ni somni pakhat le hei hemi ni chuanin adik ve adik ani hi hei somsari panga tangin tuna hetilaya thasari alakim lo ta mo tharuk vela ni ta hei hetilai vela tangin hei hi ni engzat nge hei thaga ni ta kami ani chuanin abin topina kai ti mo hei ala kai that hun lai takani ta I alla hlep char ni chu ma se atlak le chi akhan hetiang hi rin ain atlak
an kaisa paule atlak khana da ti me bo ba se kha kha chu ba di thu di ta ba di van nei da le van loi da kha di ta bo eng po di se kha ti chen chau kha ti vel hei allergy da sal tu ka bo e ka tholai thei lo wa a boy thak la tu ka I ka tong te hi agai thak dom vak lem lo I ka ringa ba se hei below request ka rai ve to se ka bai za lu tuk chawa chu wang chwa di ka ron ti chang chang ri chu bo lom lu tu ke lo dam zel ro u lel pal bal som zel cheu se la lo thing thur thur la lo ho se thur thur ro